January ni som paruk nun thar petu isu na changa ti tak mevin ka hrila che mi tu po tuya le tharawa an pian lo chuan pathian raman lut thei lovang johana bungthum changa pomta ka pathian rong bol tur chuan kan piang thar tur ani kan mi hring ril ru pathian tharau thiang him do tlat thin hi kan da bo tula Krista siam tharmi kan ni tur ani kan nun hlui ti tharala om lo hi nun thar mangai na rin na le thuo ina khatin kan lualan tur ani pathian ram lut tur hian chu tiang ang taka in thak dang lam na chu atulin in ring lovem ni van mi ro puya kam chuak hi han ngai thate ipiang thar tur ani ti tak me vin ka tia cheu in lam le ta no pangte angin ni lo chuan van ramin lut top lovang kan nuna ti dang lam na a om phot lo chuan adi na tur ang takin pathian rong kan bol thei lova kan hna chu akim helanga khovel taka remruat na chomlu anianga mai thiang lo chi in pathian za lo na thil hlan ani mai don ani kan nun chu thiang hlim lo le nguai ha chol lo le buaina a khat nun alo ni mayang pian tharna awanga thinlung thar hi tharau thiang hlim na tho awang chowa theng the ni a tharau thiang hlim chau hian kan thiang hlim lo na zong ata min tleng fai the ni kan thinlung hi siam dang lama chei thar kan phal phot chuan vanram nung chang kan hre thiam thenga ti chuan nun dang lam na pathian ram kan lu pui ma kan nei ngei tur poimo na po kan var po don ani chapo na le mani in hangai na hian pathian tharau adal tlat thina kan mi hring thinlung on zong te hian mani in ngai poimo na atanga in thak danglam turin mi adal tlata chapo na atanga Krista nun tlom zir tur po in mi adal thina ni ma se chatuan nun kong kan zo don chuan ma ni thinlung thu soi te hi kan ngai thla ani lo thinlung in ngai tlom le in chirin kan pa wanami hi kan au thin tur ani o pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang se van eng thiang hlim kan dona chu van lam fin na te manga kan lo tho dun pui chuan piang thar kan lo ni anga suala wanga kan bol hrona atang chuan Krista thil ti theina mangin ti zalen kan lo ni ang Krista helaya alo kal chan chu mi hring ten pathian zia keima nia kan nei le a an pui kan ni na kan hlo ta ni ti a mu wang ani thamuan na le thiang hlim na kong ata mi hring te chu an vak vai thui to le ti aron huwa an ma ni maya nu chia an ni chuan kir le na kong an hu zo to don lo ti a mu ani kan thinlung lung anga sak ti sa anga ne ma thak thei tu kan thinlung li na sual ama thinlunga thak danglam thei khop chan dam na fam kim nen aron kala ti chuan nun thiang hlim tem ve tu te kan ni angin van mun ro rel na a tlingin min siam don ani